Voin ni hi July ninga ani a Conros April thla atanga ka zirchian ang te ka chanela ka ronda don ani a he ti chu kan kat to ani a voin July ninga hian an la para hei an par chul lam to ani a then chu July ninga hian an la ku mom mek bok ani Conros hi kan lo hriat to dana chuan tunma ka lo hriat dana chuan hun binei a par po hi sin te sai hlum island or a par khani mai in ka lo hria a ma se duwa taka han enkol chuan pangpar tha em mai hi alo nia a plan atan po tha em ania alo par boka ti hian par po rose par tiat pui han alo par theia hun bi nei lovin an lo par the ni ti hi kar zirna chuan ka lo hria ka tui em ani kon rose hi vo in chu a par rem to boka kan patanga pakhato mai chu kan zo alokang chuan adang hi chu kan patanga kan report le vek dawni kan pot le vek dawni sian en kol that chuan enge ni an chamu tur tak an mu chuan I enge hun bi vak hi par hun bi hi an nei lo mani katia ni hi kan han kata April thatir chawa han patran kha an nia chuan mei thla chhunga te an par chho zela an parem to ni hi katia kakata ni an par hlui te po an tril to ama se mak te chu ka ka chung hian hei aku mom tlat mai ni aku mom tlat maya chuwang chuanin hun bi vak hi Conros hian an lo nei lo ani don hi kati kan na zir chianga nga hi adang te hi an ron ku mum le donin kan pangpar en kol tam tak hi chu hun bi season nei ang deuh hetiang hianin kan ngai ta chuan a pardon hnaya te nia kan hria kumdang a pardon hnai ang kan hria ta te kan singsa a kan reporta le tha te kan pe tiang kha kan tita angai pa thian en kolila Conros te po hi hei kumdanga a par lo huna an par tlat maya chu kan soi ang khan puron sen na kha puron sen kor mo chia kha ka pek wang khan an ron ku mum zot mai ni chu tem te chuan ku mum chu an lo on mai thei chor che de win thang thei si lo khan mo an lei thamu tur ang an lo mu that lo wang khan khatia puron na ani amak vek te etero puron khe na tui chia kan han pek khan an ron chuak pop nin ka hria chu ania kan en kol da na zir hi ani a pangpar en kol tu zong sang hian chik roila chuanin a tha hle in ka hria hei par rem vek to kha an nia hei po hi purun kor tui ka pe a ti hianin aron ku mum tat mai ni hei chu ka pek nuwa ron ku mum ani nge yang adang hi chu ka ring hil dewa ku mum an ron tumonga an chi chuak thei si lowanga alei tha in lo hne si lo khamo chuan an lom ta em aniang ti meng Conros rim tui si par moi si arong in thak te hi moi ania moi takani moi em tokin ka en kola a par hi I rose par tiat tan par ni
an rim tui bok sia mo ros hi hei akung lian kat ani awangin hei hi chu zasari ania hei hi zani ve ve ani am do tan leitur a om reng bok ani hei a rong hi chili ania ona chuanin chikhat chihni chia apar chuak nei sa chu heng anung tir khu chu pot khat somnga te te in ka hral thin ani anung tir ti maila pot khata khwan pahnih awm ten awma pakhat awm boka somnga vek chuan tlem a lian deuh hi ho hi chu zahnih a pot man te pawh hi alo to ve maw somnga man leh zahnih man ani chu ka pot hmasa chuan leizo to a kan pot thar le ni hi phai grape ang chi a hmin dum ang chi kha ei leitur ka nei bawk ani hei hi pot khat a lian hi zanga nia zathum man te pawh awm khata ra the ni